Keini nupa in ve tehlul min hlut sak a, thenkhat te hian an rawn kal a, thla te thla te an rawn la a then hian a lawmawm hi ka tia thin a, zaimi kan nih hrim hrim vang leh eng emaw vang ni miah loin a design a dangdai vang te eng eng emaw vang hianin a rawn vlog fo a, a chungah an rawn lawn a tiang khan an rawn tia thingtlang tlangval satliah ve mai. Thingtlang lo nei mi fapa ve mai kha ka ni a, tianga Aizawl hmun pawimawh laia in kan han din ve mai, kan han nei ve mai hi Pathian min hruaina hi ropui ka ti a. Helen Lowry College chuan kum 2025 atanga 2026 academic session atan admission kan hawng leh ta e. Commerce leh Arts stream awmin Arts stream ah hian English, Education, Political Science leh Sociology te kan nei a. Kum 2017 atanga Intinchan College ah hian rank holder pali kan lo nei tawh a ni. Aizawl khawpui Laili, lirthei leh thawm bengchheng dangin a tihbuai lohna hmunah kan awm avangin zirlaite tan zirna hmun tha tak a ni a, tin Aizawl pawn lam tana harsatna awm lo turin college chheh velah hostel a awm bawk. Classroom chhung leh pawn college activity hrang hrangah English hman thin a ni a, zirlaite nungchang siam that a nih theih nan leh chher puitlin an nih theih nan Moral class kar khatah vawi thum neih ziah a ni. Presentation a tam thei ang ber neih thin a ni a, zirlai tinte chanchin leh harsatna te hriatpui an nih theih nan mentoring system mumal taka kalpui a ni. Library changtlung tak leh smart classroom te kan nei a, tin zirlai te Mizoram chhung leh pawnah study tour neihpui thin an ni. Online leh offline in admission tih theih a ni a, website link leh phone number tarlanah hian hrechiang duh tan ngaihven theih reng a ni e. Ale, chibai ule. Vawiinah hianin MZU ah thla la turin kal kan tum a, chuan hei SBS peng kan thleng tawh a, MZU kan lut tep tawh tihna a nih chu. Chuan Mopa te ka phone a, sawlai lawk atang sawn zar kawtah kan la awm an tia, an la hman lo ropui mai a, keini kan hman tawh ropui sia, ka fapa leh Hei ka thianpa helaiah hian Pu Zaia a ni hi missionary nia tunah hianin enge retreat retreat turin a rawn chhuak a min kalpui ve a ni vawiin ka shooting tur hi chuan kan tlan phei zel a helai in sak mawi deuh mai hi kan hmu ang a hei helai hi hei Pu Ruatfela Lalruatfela Pachuau te in a ni Fela te in thianpa Fela te tiang aw chuan. Aww inchungah khian alo awm kan hmu a, vlog pawh kan tum lo. Sawlai sawn motor kan dan in kawtah kan ko thla hei bul kan tan lawk a ni a, in hi a mawi em a, vawiin chu house vlogging kan ti dawn a ropui khawp mai. Aww in an sa tih kan hria a, marawh chu ka la hmuhpui bik lo a, hei in sa ve ve kan nia vawiinah hian marawh aw. Ka mic pakhat te hi lo tha lo a, kan vlog dawn tih kan hre lo a vawilah hian ni se chuan kan lo in check tur a nia. Umm tlai atang hian zawhna ka siam dawn. Hei an nupa puala an sak ning ka hria a dik tawh a. Umm umm ni e. Aw. Chuan erawh kan chhuk panga amah hi dinpui reng chi lohna chhan chu tun hnai mai khan engtik thla nge kha? Aw January thla tawp kha a nih chu. Tun mahni lawk. January thla tawpah khanin zaipui a lo tawk a, hei a ruh a hnung zang ruh an lo zai a, nakinah duh leh aman a sawi ang a, engpawh ni se hei kan chhuk thlang a, thianpa zaia ho hian a in kan fang lawk ang, mopa te nghah pa ni mai hian innei te kan shooting tur te helai hi hei kan hriat dan tur chuanin tun hma SBS Saizahawla boarding school peng chiah kha ania helai hi eng em hming kha fel. Saizahawla Arcade. Aw. Saizahawla Arcade bul chiah kha ni an insakna hi a nalh khawp mai a. Ani nen hian Fela nen hian nikum hmasa khanin kan lo vlog dun tawh a, khilai hian in an nei a, Assam type nalh deuh mai. Aw tihian umm. Kan sawi pah zel ang e. Kan vlog reng reng hianin inhrilh lawk awm lem lo. Kan ri pawp zel a ni. Vawiinah pawh hian hei hnathawh kawr nen a lo awm a ni pawh pa deuhin an ti ang. Thei rem rem khawp mai. Kan chawp chilh thei rem rem khawp mai. Hnathawh kawr nen kan vlog fo a ni. Hnathawh kawr nen. A in hi nalh khawp mai a view hi. Helai atang hian kan en ang a, kan lut chho ang a. Umm motor kan dah a helai hian chuan kan ko thla a ni tunah khan helai hi zaithiam ruat fela pachuau te in tun atanga rei vak lo a an luah tur a nia a hnuai lam atangin kan en dawn mi fel umm tihian mic pahnih awm lo a a ti ti hleih theih loh a fa buai thlak. I bulah ka kal reng ka kal deuh zel mai ang. Tikhan insi deuh reng mai ang. Helai atang hian a view hi a lang a en chhin phawt ang. Helai atang hian a view hi kan en lawk ang. Helai hian bawihah lo phei mai rawh. Kan zawt ange zawhna. Hei hi in nupa pual piah lamah khanin ih i nu leh pa te khin awmpui dawn em? Aw ka nu hi kan awmpui ka ring a ka pa hi boral tawh a unau zinga naupang ber ka nia West Phailengah kan ka nu hi a awm a hemi kan sak zawh chuanin a duh a nih chuan kan hruai chho ang chu kan tia mahse upa lam tawh ni vang hianin a duh ang emaw ka pa awmna hmunah khuanin Awm chilh a, hetah hian ka duh a ti tlat a, hruai chhoh kan duh pawh hian a duh ngai lo a maw? Mahse hemi min luahpui ve se, min awmpui ve se chu kan ti. Ka nu nen, kan nu nen kan pathumin maw? Fela thiannu hi Pi Mapuii a ni a, fel khawp mai a. Tin, Fela thiannu hi Pi Mapuii chu interior designer a ni nghal bawk a. In in pawh hi Ka rin danin a kut thlak a tam viau ka ring a, chu chu kan zawt mai mai che. Aw aw a, ka tel ve, a hmingin ka tel ve chauh ang a ni, a design zawng zawng leh he structure atangin engkim hi amah vek a ni e. E, a nalh khawp mai hei, han en reng reng ila a looks hi dang nakinah a finishing hmuh chak awm tawh khawp mai a, chuan khawi lai khi nge in luah dawn le? A floor chung berah khian kan awm ang. Umm. Chuan min an luah dawn em? Aw a hnuai hi restaurant ah kan ti deuh a. Umm. Min rawn bia an awm ve nak nak a. Umm. Chuan a hnuai leh hi chu mite chuan an luah tel tho ang nge a hranin kan ti ang tih hi kan la chiang chiah lo a. Umm. A changin hostel te khan han sawi ri leh deuh MZU University lam. Ho hostel tur maw? Tiang te chuan ka sawi rik chang kan nei tho bawk a. A chiang chiah lo helai awm dan tur hi maw? Aw aw aw. A nih chuan a chhung min luhpui la tiraw i en chhin ang hmiang. Kei pawh hei ka la lut kim bik lo. Kan han ko thla a kan han lut zawk kha a ni mai a. An ti nuam khawp mai. A chhung kan lut dawn chiah a tihian mic pahnih kan ken lo vangin kan inpe tawn kan inpe tawn mai ang. Hei hi mi restaurant tur hisap chu. Aw aw hei hi Indian food restaurant changkang ve deuh tur maw tiang deuh atan te khan a rawn bia a chung tiang deuh atan chuan kan han tih deuh chu nia hei hi maw kawng an floor a kha. Aw chuan a chung lam hi ta tang hian a chhoh thei em nge pawnah chhuah leh ngai? A chung chhohna hi atangin a ngai. E pawnah chhuah leh ngai maw? Atang hian a chhoh. Chuan a hnuai khu Aw a hnuai kan en lawk ang. Khawi nangmah han sawi fiah teh khan in pek in pek ai chuan. Nia tiraw. Hei hi kawng an hnuai a ni ta a. A nuam dawn e. A hnuai ber a hnuai ber chung hemi hnuai hian lian vak lo a la awm a maw. Chuan heng tuna kan kal zawhna chiah restaurant hnuaia kha hei hi ni ta a ni. Aw aw heng hi chei that a englo chuanin nal deuhin a chhuah thei a maw kan han khawm a nih hi. Eng eng a maw. Nia chho leh ila. E hei hei kan sawi lawk hemi kawt zawl a hi maw kan dawl kan dawl zawl chawp hei hi maw ih hemi lung hi tiang kan rem pawp a lei kan chhung a hian kan rap zawl ta a chuan a zawl hi a hmain a awm lo mi kawt zawl hi kawt zawl nuam hi a pawimawh ve sia maw chuan hemi zawla pawh khu kan tih zawl chawp tho hemi thlang zawk a hi maw. Lei in hnawh khat mai a. Umm a hmain a awm lo kawr a ni ta maw. Aw saw lai saw eng tur nge khah. Synod Christian College tur. Aw. College lian ve tak chu nih dawnin ka hria saw saw maw. Aw. A lar. Helai hian a chung berah kan chho leh dawn mai ang. Aw. Han thlir lawk teh helai tang hian a nalh khawp mai. Vawiinah hian kan vlog dawn tih ka hre lo a, ei amah hi hmu dawn tiin hria lang chuanin ka bungrua te ka lo keng tha deuh tur a ni. Aw kan ti nawk nawk ang mahse a hmuhnawm tho. E helam side atangin thlir lawk ila. E helam hi helai atang hian a hmu nuam ve viau tho sin. In ram hi nuam e, a zawl nuam si. Aw pi Mapui min lo bai bai khi lai khi fela thian nu in a view pawh nuam e kan chho dawn mi tih chuan. Nia chho ila. Hei hi a chung ber hi kan awmna tur a nia hei a pan chhohna. Helai hi a floor chung ber kan awmna tur chu a ni e. Hei bathroom mikhual leh eng emaw ho awmna tur bik maw machine washing machine te kan dah ang a bathroom a ni tel tho ang a hei vawiin hian wiring an khawih a nih hi ah hmatea hmatea te a naute an nih hi amah hmatea tak chu lo kal lo maw an hming ka la hre chiah hemi floor hi kan awmna tur a nia. Kan awmna tur floor bik a chung ber a nia hei hi kitchen mahni lawk khan kan zo a a chhuat hi kan la phah lo thung a a chhuat hi kan phah zawh chuan luh ve theih mai kan inring a June July chho te khi chuan kan luah lut ve mai chuan ka ring a. A varanda ah hian an dak kan an dak chhin dawn mi hei hi Helai varanda hi a style lutuk a ral atang khan maw a nalh lutuk ral atanga bial kha bial mum kha hei hi an ta maw. Chuan hei hi hemi kawng kal chho hi Mizoram University Road a ni ta. Helai chhuk hi AICS Baptist ho Theological College kha maw kha kha nia chuan hei Christian College kha a ni ta. Heng hian min hual vel a nih hi. Min hual vel tu te an ni e. Mi in tep ang te pui pui chu pha lo mah se keini nupa tan chuan an lu ve a nia. Hei kan nu hnathawhna tur kan nu hi interior designer a ni ta a in a in sak tur hi drawing a ti thin a nih chu maw zan rei tak tak hi a meng a a changin ka lo men pui a chumi a hnathawhna tur a dawhkan tura chu hei hi a ni ta a. Chuan tah hian chumi a thawhna tur room bik a teh chu a ngai ve a maw? Chulai teh chuan helai hi kan tih a ni ta. Hei hei hetah hian TV te kan dang chu tah hian maw? Hei hian varanda nei reng a. Umm varanda sawta rawn pawng a kha helai hi a ni ta. Aw he hei a design pawh a dak thap. Mithiam in sana lana chu a dan a dang bik. Phuahchawp phuahchawp nawk nawk ai chuan maw a hmuh pawhin nuam bik riau nia. Aw helai kan dah lai hian thil pakhat kan sawi lawk teh ang. I hei in salai mek tho an nia fela te pawh an ni pawn an mamawh mai thei ka hre lo a. In salai te in sa tawh tena an mamawh tur thil pakhat tha deuh kan sawi ang a. Chaltlang Sericulture Office opposite ah khian Aida waterproofing expert an awm a, a Aida waterproofing expert te khianin inchung tui far te, bathroom tui leak te ah an siam tha thei a ni. Khatianga problem in lo neih chuan in lo pan dawn nia. Sericulture Office chhak chiah khi ni. Anni hi building expert an nia. In hei eng nge niang in lama harsatna tawk te tin in damdawi in damdawi kha an zuar teuh a ni tih kha kan sawi lawk a nih chu. Hei number ka tarlan ah hian lo be pawp dawn nia. Chuan a chhung lam kan lut leng a helai hi kan zawt vel ange helai hi. Chuan hei hi in room tur a mi? Aw bedroom tur a nia. In bedroom tur maw? A nuam hle mai hei an bedroom tur a nih chu. Mic pahnih kan keng lo a buaithlak khawp mai a, a sawi hi ka let ling leh mai ang. Chutiang lo chuan a buaithlak a khawk bawk si. Aw bathroom a nia hei hi an bathroom tur. Yo sial ve. A khai. La zawh loh la tih loh hi tam lutuk a maw? In sak chu kan sa ve ve a, tih tur a lo tam em mai tawh. Neuh neuh ngai mina ngai vak lo kan hriat pawh kha kan khel viau zel a ni. In bathroom. En liam mai mai kha lo hau tak riau zel a maw? In bathroom hi a sial hle mai dawn a, hei helai hian tukverh te a nei thlap a hei, hetah wash basin an dah a, hei pawhin nalh khawp mai. Sailung var ni awm tak a ni hei, a chhah tal mai. Umm tihian vawiah muang deuhin kan video kha muang deuhin min lo laksak dawn a ni aw, muang deuh lo chuanin an lu hai palh ang aw. Hei hi Pu Ruatfela te bathroom tur a nia tah hian hla thar pakhat tal chu rawn pian ka ring inbual inbual pah vel han zai rut rut nan tha dawn tlat a. Hla thar a pian tur a ngai ang. Aw hmanni ah kan zin kawngah Foreign kan kal khan ti mai ang, a hla char char kan ngaithla Pu Albert-a nen kan hlawkpui khawp mai. Mang ang leh lungngai atani tum te hian tih vel a rawn dah thar a tunah hian a channel ah khan en theiin a awm nghal aw. Pathian fakna hla tha tak tak a rawn dah thar a tun hnaiah ka rawh le. Chuan hei hi closet e closet pawh helai helai in a awm a chuan helai hian closet an dah bawk a kan en ang. Nakinah an sak tak tak hunah chuanin mi bedroom chhung kha chu ka vlog tawh dawn si lo a, tunah hi chuan an bedroom a ri ruang kan en lawk a ni hei, hei closet tho a ni helai hei aw an hmang an hmang remchang remchang thiam khawp mai chuan he lam hi an sitting room tur a ni ang a umm. Helai hi sitting room tur chu a ni deuh ber mai, helai tak hi maw? Aw, a sawi kha kan let ling ang e, hei hi sitting room tur a ni, mic pakhat chiah kan nei tawh sia. Umm, chuan hei hi Fela Uipa a ni, umm, kan vlog char char ang. Zaia hi nichin khan ka sawi zuai a, kan innei a, ka best a nia, hmanah kan channel ah ka ti lang tawh tho na chungin Missionary hmun hrang hrang an nupa in an kal chhuak a, an nupa hian missionary an nia. Chuan tunah hian sih thiang an awm mek a, a hmain Tripura te hutah eng nge kha Tameri tih te tin khu lam Delhi bula mi kha Lucknow lampangah te an lo awm kual nuai tawh a ni. Vawiinah hei thian dun kan inhmu thei a, ka hnathawhna ngeiah min lo zui leh thei a, Pathianin Thian dun min hruai dun leh thei hi ka lawm khawp mai. Aw a chung zawlah kan kal leh lawk ang. Hei hi eng tur nge ṭhepa? A ṭul ṭul. Aw aw okay. Zai lo kal ve la ka rawh ṭingṭang nen khan. Aw inchung kan lawn ang bawiah lo lawnpui rawh aw che lo thei ang berin a tila lawnpui lo mai rawh hei vir em mai a hmuhnawm lo ang off off lawk mai rawh an inchung zawl kan pan a hei tunah hian amah han sawi tir ka duh viau na hian a chau deuh hlek a ti mai ang a tawng hi a zawi tlat mai a ka sawi sak mai ang inchung inchung tih ringawt sawi kha chu har lo bawk a chuan hei ah cement vel an lo chawk nuai sia kan lawn phei lo mai ang a an hei a chung pawh An roof top pawh nuam dawn khawp mai. Hei hi damte awm chuanin chawikhawm hunah kan zai ngei ka ring helai hian a sawi tawh hmanah. A chung zawlah hian kan zai ang. He in thar testimony te pawh hi hla thar a nei ngei tur a ngai ila, hla thar kan hmu ngei tur a ngai ila. Tin hei kan sawi duh chu Kan chhuah piang hian, ka chhuah piang hian ti mai ang, shooting ka nei piang hianin guitar hi bawiah an ti lang teh. Hei pazai a ken lai hi guitar hi ka pai ziah a ti mai ang ka hriat chhuah chuan vawiinah pawh kan pai a. Pu Ruatfela hi lo dam tha deuh se chuan han zaipui ka chak viau a, amaherawh chu ka zaipui lo mai ang. Tro, vawiinah hei Fela te in kan han vlog vel a, tum lawk miah loin amaherawh chu han tih chiam hlei thei pawh la ni lo a, kan inang deuh sak lai la ni avangin sawi tur avang ang reng rih a tunah chuan engpawh ni sela nakinah Pathian inrem a tih chuan an luah luah hunah te pawh kan la vlog leh tur a ngai ila thian a nih angin aw chulai chu kan sawi lawk a ni. Ka la entir leh dawn cheu nia. A nalh ka tia chhoh pahin Thepa chhoh pah hianin englo lawk ang hmiang thil ka zawt duh zai lo ka ve rawh umm englo a in sak lam ka zawt dawn lo hei tun hnaiah a hriselna a lo pan deuh a ti mai ang zai te a lo tawk a engpawh ni sela a dam chhang a zai zel a la zai zel a la tum em tih hi kan zawt teh ang. Hei. January thla tawp min zai kha a ni ta ni kum September atangin ka natna hi ka bawk sawp pui tan a maw ta tan chuan zai kha ka chawl ta ka chawl ta chho ta ngar ngar kha ania chuan kar hmasa mai khan ka zai leh tan der tawh a lungphunna Dintharah khian min rawn sawm a. Lungphunna Lalawmawma nen Sangtei Khup tawng nen kan pathumin kan zai a, chuan tunkar zirtawp ni hian Kulikawnah inneihna ka zai leh, ka zai leh tan chu ni tawh der mai hei. A nih chuan zai. Ka chawl rei hlei thei lo khawp mai. Zai tura sawm theih reng i ni tawh a ni maw? Nia, ka harsatna mi siam mi siam chang hi la nei tho a min zaina hian. Mahse umm. Kan nawm deuh chang leh eng emaw a kan in practice hian ka zai leh thei riau a ka inhriat tawh avang hian ka chhuak leh tan tawh chu ni. Tunah hian maw ka zai leh tan tawh chu ni der mai. Pathian zarah a talent tipung turin hma sawn zel ang tih kha kan duhsakna ni sela. Tian kal pah hian thil kan sawi leh lawk nga a in hi tian a tawp siam nan ka duh sia. Chuan hei Pu Ruatfela hi la hre ngai lo tan. Tunlai thangthar hian a inhriat loh ve theih tlat mai a. Mizo mipa zingah chuan aw Mizo mipa zingah chuanin zai thiam kan ti em em kha ania aw danglam bik nei aw dang aw danglam bik nei hi ka sawi tawh thin a ih kan tam an tam lo Mizo ah hian Pu Sivansanga te Pu Eichel Biakmawia te Pu Zorawka te an ni te hi an aw hi dang daih Tih lo chu an inzir sak luai luai a, an aw ang deuh deuh hian an zai thin a ni. Chuvangin mi bik kan tih zing ami kha a nia, a zai hi ngaihnawm em em a ni. Hei a in chu ti hian a lang kuau mai a, vawiinah eng nge vlog vlog theihna hun tha deuh mai kan nei a, tum lawk ni miah loin engpawh ni se amah hianin a duh duh an insak chungchangah hian sawi sela helai chu kan duh tawk ang. Keini nupa in ve teh lul min hlut sak a, thenkhat te hian an rawn kal a, thla te thla te an rawn la a, then hian a lawmawm hi ka tia thin a, zaimi kan nih hrim hrim vang leh eng emaw vang ni miah loin a design a dangdai vang te eng eng emaw vang hianin. A rawn vlog fo a, a chungah an rawn lawn a tiang khan an rawn tep. Pathian malsawmna liau liau niin ka hria, tin ka lo dream chhin ngai lo leh mitthla pawh ka lo hmuh lawk chhin ngai loh a ni a kan in hi. Ka rilru ka lo dah chhin ngai lo a, thingtlang tlangval satliah ve mai, thingtlang lo nei mi fapa ve mai kha ka ni a, tianga Aizawl hmun pawimawh laia eh in kan han din ve mai kan han nei ve mai hi. Pathian min hruaina hi ropui ka ti a, Pathian min hruai chhohna hi sawi tham fe a awm a, chu chumi chumi kawngah chuanin pawimawh bera ka hriat chu kan nu hi a pawimawh em em a, kan nu hi Marina Zohruailiani, kan nu hi ka fak em em a ni, a sirah ka lo bet ve mai satliah a ni e kei kei chu, ama design leh ama bul tum leh ama sak buaipui vek a ni a, tin. A tawp lamah phei chuan hei kan nat san bawrh bawrh a, kan dam loh san bawrh bawrh a, aman tian a final na a tawp min han khar sak ta a, amah hi a pawimawh em em a ni tih kha kan sawi tel leh a nih chu. A lawmawm e, vawiinah hei inkawmna hun ka sawi tawng khan tum lawk miah loin kan nei thei a, an in vlog na hun kan nei thei a, tin an nupa hi an bula awm a nuam em em a, Pi Mapuii pawh a fel em em a, hei an pa hi a hmangaih ka ti mai a. I ka sawi thiam lo. A duat em em bawk a ni tih lai kha kan sawi duh a, sawi sak ve reng reng nih chu. Amah tak erawh vawiinah khan a awm reng a, A lo lang thei deuh niang a en chei men lutuk a maw hei lo lo aw hnathawh kawr nen khan lo ri deuh nuap sia. A paw deuh luk reng a maw ni hi chu. Aw tichuan hei hi Pu Ruatfela te in a nia keini hi MZU lamah kan tlan phei anga kan kal tawng a Monu leh Mopa pawh an rawn thleng tep ang aw kan thlalak tur te an rawn thleng tep ang ka lawmpui che kan chibai anga kan kal ang aw. Aw hei le kan shooting tur te an lo thleng ta helai kan lo nghak a an chhe lo dawn lutuk mahse kan shooting lai kan ti lang dawn lo an hmel hi kan dah lang ve hrim hrim ang. In pahnih chauh i mi? Aw. Aw. Khi lai hian Boyan motor a lo khalh thla mek a, kan lo nghak ang a, kan ti char char ang. In thian te an lo kal maw? E kal lo maw? E e e aw. Boya helai hi lo dah mai rawh. Zai a lo zai bawk a zai a nih chuan zai a ngai tlai velah hian shooting kan tan ang an hmel tha bawk a vawiin chu kan la lalh viau ang mopa hi umm Pu Rozama kan hriat dan tur chuan Zephyr Mapuia maw Mapuia u chiah fapa a ni. Hmel tha khawp mai a monu pawh mawi mawi hmel tha khawp mai a MZU helai campus nula a ni. Nimin piah lawk an innei a chuan vawiinah hian shooting kan nei dawn a tin hei innei hi Pu Malsawma'n thla lak hianin a vlog zia min tia thenkhat hian hrechiang hlei lo hian ka vlog zia lem lo a vawiinah pawh hei anmahni Remtihna zawkin kan vlog mai mai a ni helai hi kan ti lang rei dawn lo a, tin kan vlog hman hek lo a tih lai kha kan sawi duh a, amaherawh chu vlog vlog te an lo duh hi chuan kan vlog mai zel a chhan chu document a nia video nei lo tan phei chuan an ni pawh inneih ni ah khan video an la lo a tiraw ti hian hriat rengna tur a ni mai a tha amaherawh chu inthen leh palh chuan kan delete mai a ni ang chi Pu Malsawm min lo delete sak leh mai te Pal pal lo tur ah ngai ang umm chuan bawih a insiam mek a helai hian hei helai hian light khawih mek a ni ka fapa in min zui a vawiinah Zion ka thianpa hei ka thianpa Zaia min rawn zui bawk a ani hi chu a lo zai ang guitar te kan keng bawk a tih tur vak a awm lo. Bawihah zo dawn em? Umm tunah chuan thla kan la char char ang. Umm kan vlog thei tawh lo a bak chu lawk aw kan zawt lawk teng mawi mawi te hi mawi mawi a nuam em inneih hi aw aw in tha tiraw umm MZU in awmna rei tui em? Mahni khan ka zawt lo che. Kum 12 vel maw? Aw. Chuan i rawh aw Sangzuala hi Pu Saiza Hall-a maw fak tupa ania tupa ania chuan Liandingpui zaithiam te nen hianin in ka zen vek an ni tih kha kan sawi ve hrim hrim ang e. Vawiinah hian chu ka sawi leh sawi hnu. Vlog kher kha kan tum lo a, amaherawh chu a remchang em a, kan ti lang ve mai mai a ni. An inneih ni ah video an nei lo a, a kirah an la hlut dawn hei hi. Tunah chuan shooting kan tan ang. Zaian uluk takin min lo en ang a, Sihthiangah ka tih dan a lo zir ve ang a, photographer sam a lo zuah ve ang. Umm, Bawiha ka rawh le. Shooting kan tan dawn e. Bawiha ka rawh lawk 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 a vel kha hetah hnung deuh hlekah. Bawiha hi a phone number chu ka tar lang lo ang a, mo kawr a siam thei a ni ka fapa hian aw mo kawr siam turin hetia lo pawt parh vel tur hian a hire thei a ni aw chuan Sangzuala kha helamah hian a awm loh le umm tikhan kai ro le kai ro le. Mawi dawn lutuk. Bawiha ready? Lawk aw. Tikha lawk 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 tikha che su aw che su. Lawk bawiha kal hla rawh le awm hla rawh okay. Ah lukhum an hawk ta. Letling zawng hian tiang. A van mawi dawn tak. Lawk aw. Muangchang a ngai. One, two, he he lam deuh hlek hi en phei teh saw lai deuh hlek aw aw France lampang hawi rawh France umm aw monu chuanin Italy lam a hawi ang ah one, two. A mawi lutuk. Mawndu kha helam deuh hlek light kar sawn a beng vei lam sir phei vel kha en rawh le. Aw hei aw one two a van mawi em in en ro le. Nice nice nice. Mopa kha a tum i tum kha phelh rawh le. One two ka chhin lawk. Ui a mawi zia hi mawi dawn lutuk eh zaia pawh a photograph videographer a rawn inlet ta hei MZU kan awm laiin ruah sur sia chuan hetah hianin a changtute helai hi a pute building ania kan phei nghal a ni. Helai hmunah hianin Saiza Hall Arcade a nia, vawi lawk a lawk a neitute khan kawm lawk an dawr hming hi han sawi teh se. The Nooks Gifts and Cafe. The Nooks. The Nook Gifts and Cafe. Aw. Ka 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 lam thiam si lo, ka lo hre hman lo. Aw engpawh ni sela, hei hi Saiza Hall Arcade a nia, a sawi kha in hria anga, chuan cafe a ni helai hmun hi tin ih thil an zuar teuh mai hei gift item Thil tam tak an zuar a, kan an fel em a, kan shout out pah ni sela, hei changtute helai an awm a, Sangzuala te mawi mawi pawh hah tawh mai thei, kan la nalh dawn a ni aw thla hi. Chuan vawiinah hian mak tih deuh mai ka nei a, MZU ah hian kan kal tih hre miah loin hei Grace Tours and Travel leh khawnge a thian pa kha Rempuia tlan chhe leh pek a ni, khawnge a. Hei a thianpa Rempuia nen MZU kawngah exer an lo an lo la hei ka hmu fuh a, ka ko peng a ni bak pawh hi fit hle mai. Zin chhunga tur program a tam a maw? Chunga chu fit a ngai. Zin mi tih takah in lak fit a tum khawp mai. MZU kawngah hei program a thianpa nen tlan program an lo nei a ni. A ka inhmuh takah chuan lawk i zinna tur te kha hrilh rawh an zin ve duh takin. Hei July ah hian Thailand leh China group tour awm leh dawn a, tin August ah Europe tour awm leh dawn a, chutah chuanin visa kha hei tun hmain Kolkata te thlawh thlak vang vang ai thin kha group tour a kan kal dawn avangin tunah hianin visa hi Aizawl ah kan ti thei dawn a ni. Tin kar hmasa lam khan Lunglei kan tour a, Lunglei lampanga lo hre chiang duh leh phang ang te kha inhriat hriatna hun te flyer te kan sem a, kan tour promotion nei ni chu kan kal a, tichuan nilai niah hian Nilai leh nilai thawk hunah mah kan kal leh dawn. Tichuan district hran hran kha rawn tuam zel kan tum a, contact kan rawn dah lang leh ang a, khatah khanin in rawn zawt chiang dawn nia, district hran hran kan rawn thut kual leh dawn a ni. Grace Tours and Travel hianin China, Thailand, Europe tun hnaiah thla leh chhoah hian a zinpui dawn a ni. Europe tak hi chu August thla, innei thla ka lak loh thla min chanpui a ni. Pu Pek Woodland te pawh an rawn kal dawn. Chuan. Pu Hrekima te nupa pawh an kal mai thei. Kal mai thei aw. An nu hi confirm tawh a, Pu Kima hi hna lamah a indaih loh chu vek a ni hi awm thei mai thei a. Chuan a rem chuan hei hi changtunu leh changtupa hi an kal ve mai thei. Kal ve mai thei. E ka ti chi dawn ve. Aw ka lo ti thei. Vawilah hianin mahse pawi lutuk mai a awm. Guitar kan pai sia. Guitar kan pai a nichinah Bakpuia hi lo hre lawk ni ang chuan ka sawm ve tur a nia. Pu Ruatfela Pachuau kan tlawh a, a ni leh hian Ruatfela Pachuau zah dan kan zir char char, kan zir ngar ngar kha a nia. Ama tel in kan zir kan zir tawh lo, a lo thinrim viau nge, a lo nim viau tih kha. La taka khua dur leh tih vel. Khua pui su. Hei helai hi maw, helai restaurant hi Sangsang-i nen kan kal tawh, kan inhmuhna hmasa berah khanin. A nuam a nuam lutuk. Aw, thil pawh tuin mai mawi chawlh. Hei pawn hian en ila ruah sur a, ruah sur vangin helai chhungah hianin shooting ka nei anga. Chuan a tawm nan ka hman sak dawn a ni. A mawi dawn lutuk sap tawkin kan lang. Hei changtupa leh changtunu hi sap sap lo zin te pawn ang a maw? Vai vai dun ang ka rawh le. A tawp phar ang helai hian. Engpawh ni sela Bafui lo kal takah chuan ka partner tho a nia Grace Tours and Travel ah min zin pui thin a, kei pawh hei ka zin ve thin a. August thla hian Europe dam teuh chuan Pathian zarah kan kal dawn a, lo kal ve duh zawng zawng kha chuan I lo inhriat tir vat dawn in number ka rawn dang a, tin thla leh ah hian a ni. Aw thla leh ah hian visa appointment kan hmuh theih chuan thla leh ah kan ti nghal thei ka beisei. Aw aw chuan ka ti zawk chu China kha. Ah July kha chu thla leh chu an ni ta. Thla leh leh pek ah July thla hian China ah. Zin a buatsaih dawn a ni. In lo be mai dawnin number ka eng lo ang a, Thailand kal duh tan pawh a biak thei a ni. Umm, helai hi kan duh tawk ang. Hei Monu leh Mopa hi theih pa tawp kan chhuah leng a, ruah sur karah. Ngawr aw, an dawr hi kan ti lang ve reng reng teh, a tawp nan tak tak an fel si. Vawiinah hian helai hmun hi shooting nei nan min hman tir phal a, ka lawm khawp mai. Hei coffee changkang chi espresso an tih chi maw lappuccino an tih ang chi vel tam khawp mai a hian lappuccini tih te albani te an nei teuh a ni. Helai hian hei a siam thiam an lo awm a saw lai sawm hei hi Saizahawla arcade a nia MZU road ami in lo dawr ve vek dawn nia. Hei khum a bel chi te pawh an nei aw khum tlang a bel chi maw chuan helai hian toys te an nei a helai hian fridge magnet ang chi te pawh an zuar teuh a hei pen duh tan pen hlang hei bag zawng zawng stationery chi khat bawk ania tin hetah hian t-shirt duh tan t-shirt tin fur a hnai a nihliap duh tan nihliap an zuar nghal vek. Aw, helai hian a neitu nu hi zawrh lai ni nghal bawk. Aw, a naute innei pawh thla ka lo laksak reng tawh lo nia. A, chuan khilai hian Rempuia chu a lo kal ta a ni. Aw, hei hi Hual Bat a, Batpuia thianpa nia Rempuia. Kan channel a lan dawn apiang a tlan chhe thin a ni. Tunah khan, tunah khan, aw, a lang dawn lo maw kan tih hnuah hei a rawn lang hlawlh a, kan ti lang ve a ni. Tlangval, tlangval, tlangval zawrh lai. Hetah Monu leh Mopa atangin kan vai vai ang chu. Tihian nalh deuhin thla ka lak leng a, kan duh tawk dawn a ni. Anni pawh nupa hlim takin lo innei zel sela, Kristian chhungkua nuam tak lo ding turin duhsakna kan hlan a ni e. Bye bye. Glenlowry College chuan kum 2025 atanga 2026 academic session atan admission kan hawng leh ta e. Commerce leh Arts stream awmin Arts stream ah hian English, Education, Political Science leh Sociology te kan nei a. Kum 2017 atanga Intinchan College ah hian rank holder pali kan lo nei tawh a ni. Aizawl khawpui Laili, lirthei leh thawm bengchheng dangin a tihbuai lohna hmunah kan awm avangin zirlai te tan zirna hmun tha tak a ni a, tin Aizawl pawn lam tana harsatna awm lo turin college chheh velah hostel a awm bawk. Classroom chhung leh pawn college activity hrang hrangah English hman thin a ni a, zirlaite nungchang siam that a nih theih nan leh chher puitlin an nih theih nan Moral class kar khatah vawi thum neih ziah a ni. Presentation a tam thei ang ber neih thin a ni a, zirlai tinte chanchin leh harsatna te hriatpui an nih theih nan mentoring system mumal taka kalpui a ni. Library changtlung tak leh smart classroom te kan nei a, tin zirlai te Mizoram chhung leh pawnah study tour neihpui thin an ni. Online leh offline in admission tih theih a ni a, website link leh phone number tarlanah hian hrechiang duh tan ngaihven theih reng a ni e.